Bawihpuia part 4. Aw Bawihpui lo ka rawh le. Thil kan chhiar leh ang. Helai mi hi an chhiar teh la khi khi. AB Marketing Aizawl. AB Marketing Marketing Aizawl. Aizawl va an thiam em em ve aw nih chuan Bawihpuia hi spelling te a thiam tawh lutuk a, a chhiar thei vek a ni kan hrilh miah lo a ni. Chuan hei hi enge han chhiar teh a spelling in Milky Bar. a spelling in M I L K Y aw B A R Milky Bar ni le hei hi hei hi K I T K I T maw K I T K I A T K A T chu enge lampum Kit Kat Kit Kat aw Buaipui an cheng sawm a hlawh leh thei dawn a thiam tuk spelling te kan la ti chho leh zel dawn a ni mathematics pawh thiam tiraw 2 plus 2 enge 4 4 4 plus 4 8 ehe van thiam em em Buaipui a lo man a.